na chiu tilak dan ka lo sei ve lo kong o tu na chuan o hei na chiu san nia le thirs ania chuan hei hi a chi ania par ta ni chuan hetah hian a chi khu a awm ta a a dum tak te te hi a chi ka lo la anga khuma khu te ho khu chi ni ta he chi hi ka the a lo chiak le mai ta ni ta hian hi mo tikhan in the chius kha in lo the anga lo chiak le mai ang tikhanin mani hian a chin khol vek the ni ti hi sha tur all chius hi chi khol dan ni chu a chius chi chuan heta mani ka the chu hei chius chi hi chu an tanin ka the hanga ma se adang bi ka hu avar phek bi ka ni chu la chius chu hu mem na aron chwa tana chu la chius chi khol dan le the cha to no ho ni khu hi mania video ka siama saron in kol dan ka siama ka si kol vek khanya hei lo ku mum khat da vek ton hi lo en teu o moi don sin pal mara mo ka ti kha purple mix lek lo nia ma se moi tho nai ang ver to ko mo ku mum khat da mai moi ton nia ka saron hi bin te nia an tram te friend an te bin an tram hay an par tran ve a then te chu an hmuhnawm le chho khop mai hei an la jam sang vak lawa friend an le friend an lo ten ni a chuan hei hi bok bol ania par chu mai khu par tha sin o hei la chu lo chu bok lu tu ka ni khu ta te bok bol te bin hi ka ti trewa bok bon te hei an tram an to sep a bok bon hin par na sa em a in thlau hlama sin hei helai mi hi lian lut tuk to khu bok bon hi chuan bok bon kung hi par chu mai he an va du em an tram ka the boka pota hian chuan Christmas par khan chuai trep to an par hma lu tu ka bin te an tram pot hei chuan in tawlel kan tum boite a ron bok don ni o tham si boite khi ya tham tu ke ta hian bin tui chi bin ra lian chi nya then chun la jam lawa an tram hi suat tur am hlek boka suat hlek dona alian ma sai kan suat thol lo chuanin an than nan don tle ta lian ma sa kan suat tholanga an tram ei khop lek chu vele me ang an chung ko ei khop lek hi chu thar ve reng to mai ni nam ve em me ya in taw de hinuam kan ti a hi ka ri pata nya lo buk ve chup to mai nam chho tan le ta Found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah.